Aw hei thil tlang leh pangzawl inkar a ni a hei hei hi National Highway 54 kawngpui dung a ni a. A mawi khawp mai hei khawthlir an siam a boruak mawi tlan hi khi chhum vel hi heti khi motor taxi lo tlan bawk a ni mawi tak a ni mawi tak hei hetiang khawthlir hi an siam zeuh zeuh mai a tunlaiah hian kawng thar an laih ah hian a zia khawp mai ram vel khua vel. an thlir nan a remchang em em a mahse dawi deuh leh lu hai nei mi tan chuan a sang ve a lu hai duh em em a mi dawi deuh chuan lawn ngam kher lo a ni mahse mi pangngai tan chuan i hlauhawm lo a step fel takin railing fel takin tlak dan ang te kha fel takin a awm vek a chung pawh hi a nei a. Ruah sur velah te pawh tawmhul ve theih tho a ni. A bulah hei in te an sa bawk a rem hle mai. Hei hi pangzawl leh thil tlang inkar ami a ni. Mawi reuh khawp mai. Hetiang hi Saiha lampangah pawh sawn Lawngtlai lampangah pawh sawn a awm zeuh zeuh a hmun hnih velah. A remchang khawp mai khualzin te hahchawlh nan chawlh lak nan te pawh khawthlir nan rem khawp mai. Pangzawl leh thil tlang inkar mi ni e. Ka lo sawi lang ve lawk a ni e, ka lo ti lang ve lawk a ni e. Ni hetah sikul tin ka kal a ka chawl lawk a ni. Ka uite hruai a hei poppy kan pu tuin min zin chhuak lawk a ni hi. Umm a hmel lo lang ve lawk rawh se. A zawng kha ni rawh se aw mawi khawp mai boruak hi.